Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Thisen luanna mual bung 44 na. Vawra chuan Lalpa hnenah chuan Salho chu tlema zawng hruai let leh theih a inbeisei thu chu a han sawi a. Lalpa chuan, Vawra, i thil tumah chuan ka dang hauh lovang che. Mahse, beisei chu a tlem tawh khawp mai. A enga pawh chu ni sela, tu thuan ei kham lamah Saltang tlan chhuak te kha kovin thu chiang zawk hriat kan tum dawn nia a han ti a. Vawra pawh chuan hrethiam takin, Lalpa, chutia min kohsak theih dawn chuan chu tluka ka tana lawmna chu a awm chuang lo ve a han ti a. Rei vak lo an inkawm leh hnu chuan Vawra pawh chu a pu te in lam pan tur chuan Lal in chu a chhuahsan leh ta a. Lal in atang a chhuak a, Lal in kawt a va thlen chuan Thanghniangi, Suartui Lal fanu puan bu phur chunga Lal in lam lo pan mek nen chuan an intawk ta hlauh mai. Thanghniangin Vawra a han hmuh chuan A, U Vawr, i lo zin elaw? mak tih hmel tak hian a lo ti a. Vawra chuan, Thanghniangi lah ni rengin, i lo hmel tha ta lutuk a, ka hai thelh che alawm, i dam thin maw? a han ti a. Thanghniangi chuan, Kan dam tlan lai tak a ni e. Hei, nizanah ka u dar chawi te inah puan kan bang a, Ka riak zui alawm mawle. An hmu chak ve tawh ngawt che in ka ring. Zan in lamah va leng la, kan inhmu dawn nia aw, a han ti a. Vawra chuan, Nang berin i tih tlat chuan niang hmiang. U Darchhawka awm lai a ni em? a han ti zui a. Thanghniangi chuan, Aw, an awm kim lai tak a ni e. U Vawr, lo leng ngei ngei rawh aw. Hrilh tur che ka ngah teh mai a nia, kan ngai thin lutuk che asin, a han ti leh a. Vawra chuan, Rawn leng lutuk e a, ka la cham rei dawn alawm, a han ti ve leh a. Tichuan, an kalna tur lam ve ve pan chuan an inthen ta a. Tukthuan ei khamah chuan Vawra chuan a pu Hrangkapa hnenah chuan, Ka pu, Lal in lamah reilo te ka han chuang kai leh lawk ange. Chawhnu lamah ka lo pui leh hman ang che u, a han ti a. Pu Hrangkapa chuan, Ni e, han kal tak rawh. Buai zualpui chu a reh tawh hi. Eng vak han thawh tur pawh a awm tawh lo ve, tiin a lo chhang a. Vawra a chhuah dawn lai chuan a pa Hranghrima chuan, Vawra, kan Lal Lianvunga chu enge a an hmel a i hriat? tiin a lo zawt a. Vawra chuan, Ngaihdam te kha min lo dil vei luam a, awi tak tak tur nge pawh ka hre bik lo ve. A thu tak hmel phian mai lehnghal. A mize dik tak chu Lal anga a awm leh theih hunah chauh a hriat thei ang, tiin a lo chhang thuai a. Hranghrima chuan, I ngaisual laklawh mai mai a nih kha. Tha thei lo tawp tura i ruat niin ka hria, a lo ti ve leh a. Vawra chuan, A ni deuh ber mai. Chuti maia han inthlak danglam chi ah ka ruat lo deuh a ni. Eng pawh ni se, rei lo te atana a danglam pawh hi a tha tho ve. Eng emaw zir belh a neih phah ve mahna, a han ti a. Lal in lam pan chuan a chhuak zui ta nghal a. Lal ina han thlen chuan Hliappui lal leh upa te bakah Saltang tlan chhuak tlangval pahnih Aivela leh Khupchina chu an lo awm ve bawk a. Vawra a lo thlen takah chuan Hliappui lal Hratliana chuan, Vawra, heng tlangval te hi Saltang lo tlan chhuak ta te chu an ni a. An lak atanga hriat duh i nei apiang chu i zawt thei ang, a lo ti nghal a. Vawra chuan, Lalpa, ka ngenna te min pawm sak avangin ka lawm e, a han ti a. Vawra chuan a thil hriat duh zawng zawng chu midang hriat vek chi nia a hriat loh avangin Lal inah chuan zawhna tlemte bak a siamsak a tum lo va. An khawhlui tlangval te an nih tho avangin Lalpa hriat lovah a ruka biak chu a tum ta zawk a ni. Tichuan, Vawra chuan Aivela leh Khupchina te hnenah chuan an sal tanna khua chu eng khua ber nge a nih tih leh saltang te chu engzah vel nge la dam tih te bakah. Enkawl that an nih leh nih loh te chu a han zawt a. Aivela zawk chuan han chhangin, Rin ai tak chuan min enkawl tha phian a, mahse, sal dinhmun chu a nuam chuang lo a ni. Chuvang tak chuan a nia kan lo tlan chhuah. Kan tanna kha Samtual khua a ni a, an lal chu Zahunga a ni nghe nghe. Kan rawn tlan chhiat hma hret khan a tam zawk chu khaw dang lal hnenah hral an ni a, eng khua te nge an nih erawh kan hre lo va. Samtual khaw lal Zahunga tan khan enkawl kan harsa deuh a nia nge. Tin, sal tam zawk chu Samtual khaw lamah min hruai vek a ni. Kan chanchin te duh angin kan inhriat pawh thei ta lo va. Ka sawi tak ang khan khaw dang lal hnenah thenkhat chu an hral a, thenkhat thung chu a pekin an pe mai a ni, a han ti a. Vawra chuan a thiante chanchin chu han zawh a chak viau nain a remchang lo riauva a hriat avangin zan lamah an khawhlui tlangval pahnihte chu biak leh a tum ta zawk a. Tichuan Vawra chuan, Ka lawm lutuk e, Samtual lal chuan engkim a hre chiang turah ngai ila, min lo thleng duh em ang chu maw? a han ti a. Chu veleh Hliappui lal Hratliana chuan, Samtual khaw lama va kal zawng a hlauhawm viauin a nia ka rin ni. Khual tha ang chuan an lo thleng duh hauh chein ka ring lo va ni, a lo ti thuai a. Vawra chuan, Ni e, chu pawh chu thil hlauhawm tak a ni. A ruk a ral a chet a ngai dawn a ni, a lo ti ve mai a. An thil hriat duh ber te an han hriat takah chuan Lalpa chuan saltang chhuak te chu a haw tir ta a. An ni an chhuah hnu chuan Lalpa chuan, Vawra, kal chu i tum lui tho va maw? tiin a han zawt a. Vawra chuan, Aw, Lalpa, kal ngei chu ka tum alawm, beisei tih bo nan tal pawh a niang chu, tiin a lo chhang a. Lalpa bawk chuan, A nih, engtikah nge chhuah i tum deuh a? tiin a han zawt leh a. Vawra chuan, Ka pu te Molawm ni hi han liam se la, khua te a that chhoh tak leh Samtual khaw lamah chuan liam nghal mai ka tum a ni, an ti a. Lalpa chuan, A nih tak chu, I kal dawn zanah min lo tlawh leh dawn nia aw, tih theih eng emaw te ka nei ve mahna, a han ti a. Vawra pawh chuan lawmthu te sawiin Lal in chu a chhuahsan leh ta a. Lal in a chhuahsan hnu chuan Vawra chuan a u thianpa pasal tha Darchhawka hmuh a duh avangin pa pakhat chu Darchhawka te in awmna lai a han zawt a. Mualveng lama an awm thu a hriat hnu chuan Vawra pawh chu Mualveng lam panin a kal ta nghal a. Mualveng a va thlen chuan a hmuh remchan apiang mai chu Darchhawka te in awmna lai chu a zawt zel a. An lo kawh hmuh hnu chuan lawmthu te sawiin a kal phei leh deuh a. Darchhawka te in a va thlen chuan Darchhawka chuan leikapuiah em hnang a lo hlai zat zat mai a. A thil tih ringawta a rilru a pek avang chuan Vawra lo kal hmel reng reng chu a hmu lo va. Chutah Vawra chuan kawmchhak lam atang chuan, U Dar, i va buai awm malh malh ve, a han ti thut mai a. Darchhawka chu lo dak chhuakin Vawra a han hmuh chuan, E khai, Vawra lah ni reng chein Thanghniangi khan a hmuh thu che a sawi tak a ni. Len pawh ka lo la leng hman lo va nih hi. Pasal tha huaisen chu bengvarah pawh kan phak lo che a nih hi maw? a lo ti var a. A pasalin Vawra hminga lam ri an hriat chuan inchhung lama Darchawi leh Thanghniangi puan bang mek pawh an puan ban te chu dahin Darchawi chu a lo chhuak a. Vawra a han hmuh chuan, Vawra, Inhmuh a va khat ve. I hmel han hmuh meuh chuan lungte pawh a chhe lek lek dawn alawm. Lo lut rawh khai, a han ti a. Darchhawka pawh chuan a hnang hlai lai chu dahin inchhung lamah chuan an inzui lut ta a. Chhuat laiah chuan mipa naupang kum hnih mi awm vel hi a lo muhil bam mai a. Vawra chuan, Khai, hei, a va lian tawh ve. A nu leh pa a chhun ang a, a hmeltha in a va huaisen dawn em? a han ti a. Darchawi chuan, Vawra, Him taka a awm theihna hi nangmah vang liau liau asin, a han ti a. Vawra chuan, Kha lamah chuan i lut kual lo teh ang u. Thu dang sawi tura lo kal ka nih hi, nui hak hak chung chuan a han ti a. Darchhawka pawh chuan, Ni e, helai meuh lo thlenna tur chuan chhan tha tak a ngai ngei ngei ang, a lo ti ve bawk a. Vawra chuan, Hei, Thangi hi ka rawn rim dawn e ka ti a, nui chung chuan a han ti a. Thanghniangi chuan puan ban mawlh mawlh pah chuan, U Vawra thin hi a, kan khua kan awm lai pawhin zan khat te mah i lo len duh hauh loh kha, a lo ti vat a. Vawra chuan, Khang hun lai te kha chuan naupang i la ni a, tunah chuan hei pasal nei rual i ni ve tawh alawm a han tih chuan Thanghniangi chu a nui ar ar mai a. Thanghniangi bawk chuan, Chu, min hruai haw nghal mai tum em ni? nui sen sen chung chuan an ti a. Vawra chuan, I duh a thu aniang chu a lo ti sam et a. Darchawi chuan, Thu tak deuh te sawi ve teh u khai, midang pawh kan awm ve hi a lo ti thuai a, an han nui leh thin a. Darchhawka chuan, Vawra, enge helamah te i rawn beisei deuh a? tiin a han zawt a. Vawra chuan, A hming chuan ka pu te molawmna a tel tura lo kal ka ni a, mahse ka tum ber erawh chu Suartui khua kan awm laia ka thiante zawn chhuah a ni. Tunah hian Samtual khaw lamah an la tang mek a ni awm a. Molawm zawh lamah hian kal chhuah nghal mai ka tum asin, a han ti a. Darchhawka chuan, Ka rin dan chiah a ni. Mahse, beisei erawh a bo khawp mai, a han ti a. Vawra a tawng leh hma chuan Thanghniangi chuan, U Vawr, Dengi chanchin i hria em? a rawn ti zauh mai a. Vawra chuan a aw han then kharh kharh pah hian, A ni zawng, Dampui lamah khan an hruai a. Dampui lal khan hmun zau lamah a khaw mipui zawng zawng nen a insuanpui vek a. Hmun zauah chuan vanduai thlak tak maiin hripui a leng hlauh mai a. Suartui khua Salamana awm zawng zawng kha an thi deuh vek a ni. Dengi pawh kan va nang hmanna a, a dam chhuak zo ta bik lo a ni, a han ti chuai raih a. Thanghniangi chuan a lo zawt ta kher kher chu a inchhir hle mai. Zawi sap hian a va pawi tak em, nula fel tak a ni asin, inrun reng hi zawng a pawi a ni, chhungkaw tam tak min kai thentu a ni si a, a han ti a. Vawra chuan, A ni ngawt mai. Mahse, engmah siam that thei a nih tawh loh hi. Tuna nungdama la awm te hi kan pawimawh ta ber a ni, a han ti a. Darchhawka chuan, I thiante chu an la dam ngeiin i ring a maw? an ti a. Vawra chuan, Dam tur chuan ka la beisei a ni, a lo ti a. Darchhawka chuan, Puih theihna che ka nei a nih chuan engmah sawi hreh hauh suh ang che aw, a han ti leh a. Vawra chuan, Teh reng mai, min pui theitu ber pawh i nia lawm, a lo ti mai a. Chutah Vawra bawk chuan, Kan Lalpa hian khaw thar kai te hi a tum lo vem ni? a han ti a. Darchhawka chuan, Tunah rih chuan a la harsa rih a ni. Khaw thar kai khawp pawh kan awm meuh tawh lo va ni e, a lo ti a. Tichuan, rei tak an ti ti ho va. An inhmuh lohna te a rei tawh em avang chuan sawi tur pawh chu an ngah hle mai. Chhun chawfak hun velah chuan Vawra chuan, E khai, Kan tawng kan tawng zawngin duhtawk sawi a har dawn e mai. Ka pu te pui turin ka va phei tawh ange. Naktuk lamah Molawmna ah kan inhmu dawn nia a han ti a. Thanghniangi chuan, U Vawr, Molawmna a tel lovin kan lo leng kual dun dawn nia aw nui chung chuan a rawn ti a. Vawra chuan, I lo kal dawn chuan kan leng bo phal nang a lo ti sam et a. Tichuan, a tuk lama Molawmna a inhmu tura intiamin Vawra pawh chu a pute in lamah chuan a phei leh ta a. Nilenga a pute mo nei tur puia a buai hnu chuan Vawra chuan zan lampang chu sal tlan chhuak pahnihte biak tum chuan a inbuatsaih a. Chhungkaw rorel pawh ngaihtuah hman lovin. Zan lamah chuan Aivela leh Khupchina hmun danga an chhuah hma ngeia biak chu a duh ta a. A Pahranghrima hnenah chuan, Pahrang, kan khaw tlangval Aivela leh Khupchina te kha tu inah nge an innghah a, biak lawk ka va han duh ve, tiin a han zawt a. Hranghrima chuan, Veng hmawr lama hmeithai Pi Ngunliani te inah an innghah kha maw? a lo ti var a. Tichuan, Vawra chu Pi Ngunliani te in lam pan tur chuan a chhuak zui ta a. Veng hmawr lam chu pan zelin mi a tawh remchan apiang te hnenah chuan Pi Ngunliani te in awmna chu a zawt pah zel a. Pi Ngunliani te in a va thlen chuan kawmchhak atang chuan in awm em a han ti hmasa a. An awm thu te a hriat chian hnu chuan inchhungah chuan a lut zui ta a. Vawran inchhung a han luh chuan Aivela leh Khupchina chuan an lo be nghal mawlh mawlh a. Vawra hmel an hmuh avanga mak an tih thu leh an lawmzia thu te chu an lo sawi ve bawk a. Aivela chuan, Vawra, Hualtu khua a kan khaw mi leh sa te in chhan chhuak tih kha kan lo hria a, in rawn tlang phei mai kha kan lo beisei viau cheu asin, a han ti a. Vawra chuan, Hualtu lal khan a unaute hnenah an Salman te chhuah tura a rawn tur thu a sawi avangin Dampui khaw lamah kan kal leh a, mahse, hmun zau lamah an lo insuan vek a, hun remchang dang beiseiin kan kirsan ta rih a ni, a han ti a. Vawra vek chuan, Engvanga chhuah ta mai lo che u nge maw an nih le aw? tiin a han zawt let a. Khupchina chuan, Samtual lal khan min chhuah mai chu a tum alawm. Mahse, hliappui lam kha tlanna sum kengin an lo lang leh ta si a. Khatianga thil a inherh leh takah chuan Samtual lal Zahunga khan tlanna sum tlemte tal a hmuh belh beiseiin min chhuah duh ta lo a ni. Hliappui lam kha a khat tawk chuan an lo lang reng a. Mahse, kan vaia min tlanchhuah ngaihna a awm ta si lo va. Tlanchhuah bang zawng kha chu lal dang hnenah te pein thenkhat erawh an chhawr zui thung a ni, a han ti dap dap a. Vawra chuan, Samtual lamah khan Zalawma leh Vantei te an awm ve em? tiin a han zawt leh a. Khupchina chuan, Kan rawn chhuah hma hret khan Vantei chu khaw dang lal hnenah an hlan chhawng a, Zalawma erawh chu Samtual khuaah a la awm a ni. A ni kha zawng, a mantute khan an chhawr zui dawn ni awm tak a ni, a han ti a. Khupchina bawk chuan, Samtual lal khan tlanna sum a phut tam lo asin le, a han ti zui a. Vawra chuan, Khawi lam lal hnenah nge salte chu an hlan chhawn in hre thei em? tiin a han zawt leh a. Aivela chuan, Chu zawng, kan hre hauh lo va ni. Lal pakhat hnenah chauh chuan a ni lo tawp ang, a lo ti ve leh thuai a. Vawra chuan, Ka pu te mo lawm zawh ve leh hian Samtual khaw lamah chuan ka va kal phawt ang a, thei ang anga kan mi tangte lak chhuah dan ka va zawng dawn a ni. Hliappui lal hi chuan kan mi leh sa te hi a tlan chhuak duh tawh hauh lo vang. A khaw mi leh sa pawh ni lo, a laichin hnai te pawh ni tawh lo te tana a ro theh chhuah chu thil thei a ni dawn lo va ni. Dem pawh a dem awm hran lo ve, a han ti a. Aivela chuan, Samtual lal chuan a lo lawm hauh che in ka ring lo, a lo ti var a. Vawra chuan, Lawm taka min lo mikhual theih dan ngaihtuah a ngai a ni mai, a han ti sap a. A thil hriat duh ber a hriat takah chuan Vawra pawh chu Zawlbuk lam panin a chhuak zui leh ta a. Chumi zan chuan Vawra chu mut hmunah nasa takin a inngaihtuah a. A thiante chu kim takin a hmu leh thei lovang tih mawlh chu a hlau hle a ni. Tin, Samtual lalin tha taka a lo biak theih nan Hualtu lal Zangama hnena kal hmasak phawt chu a tum ta a. A tuk nileng chuan Vawra chu a pute molawmna ah chuan a buai char char a. Khawtlang mipui an hrai theih lo avangin an then rual tha te bakah lal leh khawnbawl upa te chu molawmna ruai kilpui atan an sawm a. A mo neitu e ti lo chuan Vawra chu fatu ah tangin a vir buai hle mai a. Tlai lamah chuan a pute in leh a chheh velah chuan hluite siamin ruai chu an buatsaih ta a. Suartui khawlal Lianvunga leh a fate pawh chu an lo tel ve a. Vawra chuan an lal hluite chu a sa tha lai lai duhsak takin an suahsak a. Ruai ṭheh zawhah chuan Vawra chuan a thil ruahman chu a pu Hrangkapa hrilh mai chu ṭhain a hre ta a. Tichuan. Pu Hrangkapa chu a ruk deuh hlek hian a han bia a. Vawra chuan, Ka pu, hei, hmanni lama Samtual khua atanga kan khawhlui mi leh sa lo tlan chhuak te khan ka thian Zalawma leh Vantei te an la dam thu min hrilh hlauh mai a. Remi tih chuan naktuk lamah hian Samtual khaw lama kal mai ka duh a ni. Mak min ti viau chuan ka ring a. In mo neih hi ka lawmpui lo che u a ni lo va. Mahse, tunah chuan ka thiante nunna hi ka ngaih pawimawh hmasak a ngai a ni, a han ti dap dap a. Pu Hrangkapa chuan a khabe hmul zut hauh hauh pah hian, Vawra, min ngaih pawimawh zia a takin ka hmu tawh alawm. I sawi ang khan i thiante nunna chu a pawimawh hmasa ber chu a ni. Keini lah hian han puih theihna che lah kan nei der si lo va. Kal thuai chu a tha ber chu a nia lawm. Fimkhur takin va kal ta la. I thiante pawh dam takin i rawn hruai let leh dawn nia a han ti a. Vawra pawh chuan a pu hnenah chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Zan lamah chuan mo hruaina lamah pawh tel lovin lal in lamah a chuang kai ta zawk a. Hliapui lal inah chuan Vawra leh Lalhratliana chu khunkhan tak hian an inkawm a. Lalpa chuan, Vawra, ka tlangval ten an zui thei reng che a nia, mahni chauha kal zawng i tan a him lo vange, a han ti a. Vawra chuan, Lalpa, i zahawm viau na a, tuna ka kal chhan hi chu mimal thil deuh a nih avangin midang han tih buai kha a rem lo deuh a ni. Bakah, eng thil nge kan vaw tawh dawn pawh a hriat lo va. Chuvangin ka mimal buaina a midang hnuh luh hi ka duh lo va ni, a han ti a. Lalpa chuan, Han dan luih theihna che ka nei lo va. Mahse, mamawh i nei chuan hreh hauh lovin min han hrilh ta che, an ti a. Vawra chuan, Lalpa, a theih chuan silai mu leh zen tlem a zawng min pe thei angem? an ti a. Lalpa chuan nui chung hian, Vawra, khawkhat do, Vawra, khawkhat do tur em chuan i va kal lovang chu maw? Silai zen leh a mu zawng ka ngah zawng tak a nia lawm, a han ti a. Lalpa bawk chuan, Pasal tha i ni a, tul lem lovah chuan thali thlah mai lo turah pawh ngai ila, khua leh khua inhmelmakna thlen thei thil va tih loh hram tum ang che, a han ti leh a. Vawra pawh chuan, Fimkhur thilah inralrin ve deuh kan duh mai a nia, ka thil tih tur hi ralpui phiar taka phiar chi pawh va ni suh, a han ti a. Lalpa chuan rap chung sanga silai mu leh zen chu an lak thlak tir a, Vawra chu an pe a. Thil pawimawh leh tul nia a hriat te a sawi zawh hnu chuan Vawra chuan Lal in chu a chhuahsan ta a. Lal in a chhuahsan hnu chuan Zawlbuk lama kal ta mai lovin a pute in lamah chuan a zuk kal leh phawt a. A pute in a zuk thlen chuan mo pawh an lo hruai fel diam tawh a. An khawpa fel deuh thenkhatin zu bel te rawn pu lutin kum upa lam deuh te chu an lo ri beng bung tawh mai a. Vawra chuan in a lut ta mai lo chuan naupang pakhat tirin a pa Hranghrima chu a koh chhuah tir a. Hranghrima a lo chhuah chuan Vawra chuan a thil tum zawng zawng chu a hrilh fai ta kel mai. Hranghrima chuan, Vawra, Ka pa khan naktuk maia i chhuah dawn thu min hrilh tak asin. I la cham rih chu duh viau mah ila, han in ui beh reng thei a ni bawk si lo va. Inleng te an ṭin fel hnuah i insiam mai a niang chu a han ti a. Vawra pawh chuan, Ni mai e, an leng rei lutuk lo turah ngai ang. La cham rih viau pawh duh mah ila, a ngaihna a awm ta lo va nih hi, a han ti chuai raih a. Chutia an titi malh malh lai chuan Suartui Lal fanu Thanghniangi chu inchhung atangin a rawn chhuak hlawl mai. Hranghrima chuan, Thangi lah ni reng che in, i haw daih tawh emaw ka lo ti mai asin, a lo ti thuai a. Thanghniangi chuan, Ka pa ka la nghak deuh e ka tia, hei, a rei ta phian mai a, ka lo haw san mai teh ang ka han ti a, an ti a. Vawra chuan, Thangi, haw teh, ka han thlah, ka han thlah ang che, a lo ti ve thuai a. Tichuan, Vawra leh Thanghniangi te chu Lal in lamah chuan an kal ta nghal a. Kalkawngah chuan Vawra chuan, Thangi, hrehawm i ti em? Nuamsa taka awm thin kha tunah hetiang dinhmunah hian in ding ta si a, tiin a zawt ta chawt mai. Thanghniangi chuan, U Vawr, a chang hi chuan hrehawm chu ka ti ve thin. Mahse, ka patea te chhungkua hi an felin min ngaihsak em em a. Mahse, mahni in ang taka en chu a har thin a ni. Lehlamah chuan mi pangngai angin zalen takin ka awm thei a, a nuam erawh ka ti zawk phian mai, a ti ta reuh a. Vawra chuan, Ni e, hriat ngai loh thil tam tak pawh i hriat belh ngei ang chu. Hei, naktuk zing lamah ka chhuak tawh mai dawn a. Zan in bak hi chu kan inhmu tawh lo pawh a ni thei a. I chhungte kha min lo biak dawn nia aw, a han ti a. Thanghniangi chuan, U Vawr, nang ang vek hi chu ni ila, tunah pawh hian kan khuaah khan kan la awm reng awm si a. Khua in awm lai chu ni se zawng, Suartui khua kha a la ding reng awm si, a han ti a. Vawra chuan, Thangi, thil thenkhat hi chu tih danglam thei a ni lo ve. Kan awm leh awm loh khan kawng ro a su lo ve. Nula hmel tha tak i ni a, pasal tha tak neiin Lalnu i la ni thuai dawn alawm, a han ti. Thanghniangi chuan, U Vawr, Lalchhungkaw dinhmuna din hi ka tum tawh hauh lo mai. Kei zawng, mi pangngai nuna nun ve mai hi nuam ka ti zawk tawh a ni, a han ti a. An tawng an tawng lai chuan Lal in chu an lo thleng dawn ta der mai a. Vawra chuan, Hei, in in pawh kan thlen tawh hi. Dam takin lo awm la, kan inhmu leh thuai dawn nia, a han ti a. Thanghniangi chuan, U Vawr, lo zin leh ngei ngei ang che aw. I hmel ka hmuh hian ka hlim em em thin tih min hriatsak dawn nia, a lo ti ve bawk a. Vawra chuan, Khua nun zah a ngai ang a, kan inhmu leh em em ang. Dam takin le, tiin Thanghniangi chu a mang tha ta a. Vawra chu a pute in lamah chuan let leh nghalin an inleng te an ṭin hnu chuan a pa Hranghrima nen chuan a mamawh tur ang ang te chu an han siam sawk sawk a. An zawh fel hnu chuan Zawlbuk lama riak turin a kal leh ta nghal a. A tuk zing varṭianah Vawra chu a tho va, a mutbu te chu thlep felin a pute in lam chu a pan leh nghal a. A pute in a zuk thlen chuan Hranghrima chu a lo tho tawh a. Vawra chuan chaw ṭhing awm ang ang te leh chawhmeh ṭhing te chu a bar sawk sawk a. A kham hnu chuan Hualtu khaw lam pan turin a chhuak zui ta nghal a. Ruah chu a sur buan buan mai a. Vawra pawh ni thum lai ram palai lenga a kal hnu chuan Hualtu khua chu a hnaih tawh hle mai. Ruah a sur nasat em avang chuan a huh zawr vek tawh mai a. Vawt chu a ti hle mai. Kawl a phe zuai zuai a. Khua a thim fel tawh maw tih ah chuan Hualtu khua chu a lut ta a. Hualtu lal chuan a lo ngaihsak duh lo mai ang tih chu a hlau em em a. Mahse, Hualtu lal biak chu a ngaih tho si avangin lal in lam chu a pan ding nghal char char a. Lal in kawt a thlen chuan thawm ngaithla in an ding deuh vang vang a. A ruk tak chuan Hualtu lal in a luh hi a hreh em em tawh a ni. Mahse, a thiante chanchin eng emaw tal hriat belh theihna leh Samtual khaw lal hnena ngampa taka a kal theih nan Hualtu lal chu biak ngei a ngai thung si a. Tichuan, phur lem lo tak chuan lal in a luh chu a han dil ta nge nge a. Lal in lam atang chuan chhanna chu a hmu mai lo va. Mahse, rei vak lovah chuan an tlangau pa ni ngei tur chu lo chhuakin, Tunge a nih tih leh? khawi lam khual nge a nih tih te chu a rawn zawt a. Vawra chuan a hming leh a lo kalna khua te a hrilh hnu chuan tlangaupa chu lal inchhung lamah chuan a lut leh ta a. Reilo te ah chuan rawn chhuak leh in Vawra chu lal inchhung lama lut tur chuan a rawn ko ta a. Vawra pawh a thaw huai mai. Lal ina a han luh dawn chuan a thawmhnaw te chu a huh vek avangin sum hmunah chuan a han ding rih phawt a. Chutia a din reng lai chuan a beisei loh tak maiin Hualtu Lal fanu Rengpui chuan a puan ven thlakna tur chu a rawn pe a. Engmah sawi lem lo chuan a kalsan leh ta mai a. Vawra pawh chuan a puan ven huh vek tawh hnu a thlak zawh chuan Lal inchhungah chuan a lut ve ta a. Hualtu Lal Zangaman Vawra a lo hmuh ve leh chuan, E khai, Vawra, tun tuma i lo kal chu ka khua rawn run tur chu i ni tawh em lovang chu maw? a lo ti nghal mai a. Vawra chuan, Lalpa, i tanpuina dil tura lo kal ka ni zawk e, a han ti a. Lal Zangama chuan, I lo kalna te a hlauhawm si a, kha, i chhawl hal dawm nan Zuno te hian dawm ve phawt la mawle tih pahin Zuno chu a han pe a. Vawra chuan tlemte lo dawt zauhin Hualtu Lal zu chu a han fak a. Thut hmun te a rem fel hnu chuan Lal Zangama chuan, Vawra, fur khawchhe kara pasal tha meuh ka inah i lo lan takah chuan Eng emaw thil pawimawh tak chu a awm a ni phawt ang a, a tha lam thu a ni em ang chu maw? a lo ti var a. Vawra chuan, Lalpa, Suartui khua in rawn run laia in Salman thenkhat la dam, i unaute khaw lamin an la kawl mek te ka tlan chhuah theih tak mialin ti a lo kal ka ni a. Tin, chumi kawnga Samtual lama tha taka min lo mikhual theih nana i tanpuina dil tura lo kal ka ni e, a han ti a. Hualtu Lal Zangama chu an ngawi deuh vang vang a. A vaibel han pak khuk tual tual pah chuan, A ni maw? I unaute chu i la rawn hre rei hle mai. Ka nau Zahunga khua, Samtual lam khan sal atana kan man tam tak te kha chu an kawl nual mai a. Thenkhat chu Hliappui khawlal khan a rawn tlan chhuak a, ka nau hnenah khan a bak zawng chu chhuah mai tur khan kan ti deuh a. Mahse, khawkhat lal a ni ve a, ka thu a kip a kawi a zawm tur chuan ka ti lui thei bik ta lo a ni. Kei chuan eng thu chiang mah ka hre tawh bik lo va, Samtual khawlal hnenah chuan i va zawh fiah mai chu a ngai tawh dawn a ni. Engtia han puih nge i duh a? a han ti dap dap a. Vawra chuan, Lalpa, Samtual khaw lal hnena min kalpui turin i tlangval pakhat tal min zui tir thei angem? I hriatpuina a kal ka nih zawngin min lo ngaihsak deuh mahna tiin a han ngen a. Hualtu lal chuan, Thei tu ke a, Sala kan hruai zingah hian i chhungte an tel em ni? a han ti a. Vawra chuan, Tel hran lo ve, tlan chhuah theih ka neih takin ti a lo kal mai ka ni e, a han ti leh a. Lalpa chuan, Ka rin aiin i rilru a lo tha daih mai. Ka khua in rawn run lai kha chuan lainatna hmel pawh i pu hauh si lo va, a han ti a. Vawra chuan, Ni e, Lalpa, thinrim lai hi chuan pawisak engmah hi kan nei ngai lo va ni, a han ti ve leh a. Lalpa bawk chuan, A enga pawh chu ni sela, naktu khawvar lamah kan la sawi tlang leh dawn nia, i lo kalna te a hla tham si a, Zawlbukah pawh riak lovin ka inah hian i thleng mai dawn nia, a han ti leh a. Lalpa bawk chuan a fanu hnenah chuan, Rengpui, hei, Vawra hi chaw ei va siam tawh, a ril te pawh a ṭam ange, a han tih zawm nghal a. Vawra chuan, Lalpa, ka lawm lutuk e. Chaw ei siam buai chu a ngai lo vang. Ka ril a ṭam lo ve, tiin a han chhang a. Mahse, Rengpui chuan Vawra chaw ei tur chu a siam sak ta tho va. Lalpa chuan, Vawra, i lo kalna ngaihtuahin ril ṭam lo chi i ni nem. Hnial buai lo khan ei mai rawh, a lo ti ve leh thuai a. Vawra pawh chuan hnial buai ta lem lo chuan chaw chu a bar zui ve ta a. Lenghawn ar a khuan meuh chuan Ruah pawh chu han tawhin mak tak maiin thla a eng no ruih mai a. Lal inchhung lama lal leh upa te an inkawm avangin Vawra chu pawnah chhuakin leikapuiah chuan a ding vang vang a. Thla eng hnuaiah chuan Hualtu khua chu a lang hnim ruih mai. Vawra chuan Hualtu Lalpa in a lo mikhual dan chu mak a tiin a ringhlel deuh rum rum zawk a. Chutia ngawi renga a din lai chuan Lalsum hmun chu a rawn ri rak a. Vawra chuan upa ho zun ram thiar tur mai mai an nih ringin a lo ngaihsak lem lo va. Hnung lam atang chuan, Kha, i lung a va leng awm vung vung ve maw le, tih ri chu a hre ta thut mai. Vawra pawh chu a lehhawi nghal a. Luhka a rengpui lo ding reng chu a va hmu thuai a. Thla eng no ruih hnuaiah chuan a hmelthatna chu a zual ngei mai. Vawra chuan rengpui lah ni rengin lunglen chang te chu awm ve bawk e mawle a han ti a. Reng rengpui chuan leikapui a rawn din phei pah chuan pasal tha te zawng in lung a leng ve thei tak tak emaw ni le a han ti a. Vawra chuan Thei ve bawk e, mihring ve tho kan nia lawm a han ti a. Vawra bawk chuan Rengpui, a hma a kan khaw kar boruak zawng zawng ngaihtuah chuan tha taka min lo thlen kha ka beisei hauh lo va, a mak ka tiin inchungah hian ka lawm tak zet a ni an ti a. Rengpui chuan nuih sen sen pah hian khang thil te kha keini chuan theihnghilh kan tum tawh asin, bakah I thinchhe viau nain in thuhnuaia kan awm lai pawh khan zah takin min enkawl thin a, khang thil te kha kan theihnghilh ngai hleinem. Ka pa pawh hi sual viau angin a lang na a, lainatna hi chu a ngah ve teh a nia a rawn ti a. Vawra chuan, Eng thil mah ka tihsak cheu phei zawng ka hre lo va, ka chunga in thatna hi rul let theih hun ka la nei em ang chu a han ti leh a. Rengpui chuan, Kha lam kha chu i duh tawk tawh teh ang. Kan khua i lo kal lai khan nula pakhat i zawng nasa viau an tih thu ka lo hria a. I mi duh chu i la zawng hmu lo vem ni? Tun thleng thlenga i la chawlh hahdam duh hauh loh ni? a rawn ti ta phawng mai. Vawra chu a ngawi vang vang a. Chutah, nui sang chung hian, Ka hmu tawh alawm. Mahse, tunah chuan pial ral atangin min thlir reng tawh mahna. Duh ang zawng zawng hi a neih theih lo a nih hi, a han ti a. Rengpui chuan, Pawi ka ti tak zet a ni. Mahse, thil pakhat, tunah hian engvanga saltangte rawn um zui reng nge i nih le? Ka pa hnenah khan i chhungte an tel loh thu i sawi si a, I tan enge an pawimawh viau na a rawn ti leh a. Vawra chuan, Sal nih hrehawmzia ngaihtuah la, an zalen hun tur an suangtuah nasat thin dan tur nen a lo ti ve mai a. Rengpui chuan nuih hak hak pah hian, Chu zawng, Suartui khua min man lai atang khan ka hrethiam tawhin ka hria a han ti a. Thu dang dang an sawi hnu chuan Vawra chuan, Rengpui, hei, nula puitling zet i ni tawh a, pasal neih te hi i tum hnai em? tiin a zawt ta thut mai. Rengpui hlim hmel chu lungngaihna in a rawn thlak nghal a. Tawng pawh tawng chhunzawm ta lo chuan a ngawi reng mai a. Vawra inthiam lo chuan, Rengi, ka tihpalh a ni. I pawi ka sawi a nih chuan min ngaidam rawh aw, a han ti a. Chutah Rengpui chuan, U Vawr, Lal chhungkua a inpiang ve lo hi lawm hle ang che u. Ka pa te chuan tun fa vang chhovah hian kan khaw thenawm Lal fapa nei tura min tir an tum a. Mahse, ka hmangaih si lo. Ka thei lo a ni. Ka duh loh thu ka sawi lahin an pawm der si lo, beidawn hmel beidawn hmel tak chuan a han ti a. Chutah Vawra lah chuan nui chung hian, Tunah chuan i chungah a thleng ve dawn ta maw? Kan Lal fanu Darchawi pawh khan i u kha a hmangaih hauh lo va, mahse a pa te thu angin a nei mai a ni. Mahse nang zawng, hmangaih em em i la nei lo vang a, Darchawi dinhmun ai chuan a la zia hret zawk dawn a nih chu a lo ti sam et a. Rengpui chuan rum taka vawr a melh pah chuan, Farnu te i nei ve ang a, an duh loh chung chuan tir lui ve hauh suh ang che. Ni e, hmangaih em em chu ka nei lo va. Mahse, ka rilru a thi thei miah lo mi pakhat chu an awm alawm. Amah kha nei thei dawn ila chuan engkim chan pawh ka huam ang. Ka thih ni thlengin ka theihnghilhin ka ring lo, a han ti a. Vawra lah chu a nui a za tulh tulh mai a. Mahse, han nuih vak erawh a rem der si lo. Nuih za insum tak chung chuan, Rengpui, i pa te rilru pawh a inthlak thut mahna, han dil nawn leh reng reng chhin la. Mahse, kan nu leh pa te thu hi chu a fing zawk fo thin a nia. Tin, farnu chu pahnih ka nei ve a. Tumah an duh loh zawngah chuan kan tir lui ngai lo, a han ti a. Rengpui chuan, I khawsa zia atang hi chuan farnu te han hau buan buan chi chu i ni lo alawm. Lal fapa te lo ni la tha tur hi a nia, nui lui tih hriat tak chung chuan a rawn ti a. Vawra chuan, A nih, Lal fapa niin lo rim ta che ila, engtin nge min lo chhan ang? tiin a han fiam a. Rengpui chuan, Ka lo hawisan khum viau ang che. Ka pawnfen suk i inhuam leh huam lo a ni mai, nui ar ar chung hian a han ti a. Vawra chuan, Suk a tul te chuan kan su lawp lawp mai a niang chu. Ka thaibawi deuh dawn a ni mai a, a han ti a. Rengpui chuan, I nupui ni thei chu an van nei dawn mang e, a han ti sap a. Vawra chuan, A nungchang a zir a niang chu, a lo ti ve mai a. Thu dang dang te chu sawiin zan rei tak thlengin an titi dun a. Mut te a lo hun takah chuan Rengpui chuan Vawra mutna tur te chu phah sakin Vawra pawh chu thlamuang takin a muhil zui ta a. Awle, tikhan bung 44na chu a lo tawp leh ta a. Bung 45na pawh min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Bung 45na, Ziaktu, Chawnga Hmar, Chhiartu hi Mabiaka Hmar ka ni e. Vawra chuan Rengpui hnenah chuan, A nih, Lal fapa niin lo rim ta che ila, engtin nge min lo chhan ang? a han ti fiam a. Rengpui chuan, Ka lo hawisan khum viau ang che. Ka pawnfen suk i inhuam leh huam lo a ni mai, Nui ar ar chung chuan a han ti a. Vawra chuan, Su ka tul phawt te chuan kan su lawp lawp mai a niang chu. Ka thaibawi deuh dawn a ni mai a, a han ti a. Rengpui chuan, I nupui ni thei chu an va han van nei dawn mang e aw, a han ti sap a. Vawra chuan, A nungchang a zir a niang chu, a lo ti mai a. Thu dang dang te chu sawiin zan rei tak thlengin an titi dun a. Mut te a lo hun takah chuan Rengpui chuan Vawra mutna tur te chu han phah sakin Vawra pawh chu thlamuang takin a muhil zui ta a. Zingkhua a lo var a, zan lama ruah a sur avang chuan Lal intual chu a diak chap mai a. Vawk rilṭam te chuan an kuang chu an han nawr khup leh thawk thawk ṭhin a. Naupang hawk lak ṭhenkhat chu khawlaia tuitlingah te chuan an lo infiam bawk a. Fur khaw thiang tak kara zing ni chhuak chu a mawi danglam bik ngei mai. Zing ni lum ai pah chuan Vawra leh Hualtu Lal Zangama chu Lal in leikapuiah chuan an thu dun a. Hualtu Lalpa chuan a sepa chal chu chi a pe a. Sechal chuan tui ti tak hian a liak hlup hlup mai a. Lalpa chuan a sechal chu chul heuh heuh pah chuan, Vawra, ni khat tal chu han awm hahdam leh deuh la maw le? A enga chuti taka hmanhmawh chu nge maw i nih le aw? Samtual khua lah chu ni khat kal awrh chauh a nia. Rei lo te i la chawlh chhung chuan eng thil danglam bah a thleng hman hauh lovang, a han ti a. Vawra chuan, Lalpa, min duhsakna chu a lawmawm viau nain, han chawlh khawmuan chu chak viau mah ila, ka thianten hrehawm an tawrh laia nuamsa taka lo awm bik zawng ka duh lo va ni, tiin a lo chhang a. Lalpa chuan, I thurualpui tur tlangval pahnih ka han koh tir kha, tukthuan eikham lamah inchhuak nghal thei ang, a han ti leh a. Vawra chuan, Lalpa! Tun hnai deuhah mikhual tlangval i khaw rawn pal tlang hi an awm reng reng em? tiin a han zawt a. Lalpa chuan, Tun hnaiah tak hi chuan mikhual vei vak pawh an vang khawp mai. Chutiang awm reng reng chu ka lo hre hauh lo mai. Mahse, mikhual zawng zawng hian khua hi an rawn pal tlang kher lo va, han hriat vek ngaihna pawh a awm bik lo va ni, a lo ti a. Tui taka an ti ti malh malh lai chuan khawnbawl upa thenkhat te pawh chu lal in lamah chuan an rawn chuang kai ve mek a. Lalpa chuan, Vawra, tikhan khua te kha lo chuan vel la, inchhung lamah ka upa te ka han kawm ange aw, a han ti a. Tichuan, Hualtu Lalpa chuan Vawra chu inchhung lamah chuan a luhsan ta a. Chutia Vawra mahni chauha leikapuia a din reng lai chuan Lalfanu Rengpui chu thing ek turin hreipui nen a lo chhuak a. Vawran a lo hmuh chuan hmeltha apiang hi an fel mai a nih hi maw a lo ti var a. Rengpui chuan chutiang a nih zawngin i sual bikin ka ring lo a lo ti ve mai a. Rengpui chuan Thing uipum tiah vela lian tur bang hrula an tun te chu lei hul deuh laiah chuan han theh chhuakin a ek tar tar mai a. Vawra pawh chuan uluk taka lo enin, Nula a pumpa, thing te chu eh sa diam a phurh tur che a nia, kha, tul lovah hna i insiam teuh a nih kha, nui chung chuan a han ti a. Rengpui chuan a thing eh lai eh chhunzawm mawlh mawlh pah chuan, Ka thiante lova ka feh ni a ka phur an nih hlawm hi. Hreipui ka keng remchang si lova, khatia tawng zuah zuah lo khan min lo pui ve la mawle, min en rei thei ka ti mang e, a lo ti hlak a. Vawra pawh chuan hrethiam takin leikapui atang chuan a chhuk ve nghal a. Rengpui thing ehna kianga din pah chuan Chuti tak maia mi tha han it mai chu, Khawnge, kiang rawh, ka lo eh darh sak vek ang che, nui huah huah chung chuan a han ti a. Rengpui pawh chuan a hreipui ken chu vawr a han pek pah chuan, Thing eh te hi i thiam ve tak tak emaw ni le? Han ek ve chhin reng reng teh. I ek ther fur mai ang tih pawh ka hlau hlel lo ve, a han ti a. Vawra chuan hreipui chu la in thingtum chu a han ek nghal zat zat a. Reilo te ah chuan phur khat awm tur chu a ek zo nghal ta mai a. Thingte an eh zawh hnu chuan Rengpui chuan, Ka rin ai daihin i eh thiam chu le, i patling dawn riauin ka hria, pasal atan pawh i tlak viau dawn hi a han ti fiam a. Vawra lah chuan, I tan te chuan phur sang tam pawh kan ek pei ang chu mawle. Khawnge, a dang a la awm em? a han ti zawm zat a. Rengpui chuan nui sen sen chung hian, Han hnial hneh chi lah ni lo che a, i tawng thei zeh zuah si. Kha, a dang pawh a la tam a nia tih pahin pawn bang hrula thingtum an tun sa te chu a rawn theh phei ta mial mial mai a. Vawra chuan nui tet tet chung hian, Min chhawr hlum chu i tum a ni em lo maw? a lo ti thuai a. Rengpui chuan, Pasal tha tan chuan han chauhpuina tham pawh a nih loh kha, a lo ti sam et a. Vawra pawh chuan thing chu a ek zui leh nghal mial mial a. Reilo te ah chuan a ek zo leh mai a. An thing eh sa te an rem fel mawlh mawlh lai chuan Lalnu chu pawnah a lo chhuak a. Chutia a fanu leh an mikhual tlangval thingrema lo buai mawlh mawlh a han hmuh chuan ring deuh tak hian, Rengpui thin hi chu aw, kan mikhual te khatin kan chhawr ngai lo, a rawn ti a. Rengpui chuan, Ka nu, ngaihtuah duh suh, a chak lutuk, hei, ka zing hna tur min zawhpui der mai, Chhawr man a awm teh a nia a lo ti mai a. Vawra pawh chuan, Ka pi, a hahthlak hleih nem. Nula puih te chu ka nuam tih zawng tak a nia lawm a lo ti ve vat a. Rengpui bawk chuan, Ka nu, kha i hmu maw? A tawng chak ang bawk hian a thawk chak reuh a nia nui hak hak chung chuan a rawn ti leh a. Lalnu chuan, In zawh fel hunah tukthuan kan kil nghal dawn nia, kan tlangval kha a hmanhmawh hmel si a, tih pahin inchhung lamah chuan a luhsan leh ta a. Rengpui chuan, U Vawr, kan khaw lamah hian i lo let leh ang em? tiin Vawra chu a han zawt a. Vawra chuan, Ka hre hauh lo mai. Samtual khaw lama ka mi duhte an awm a nih chuan ka rawn tlawh leh ngei ang che u. An awm lo a nih erawh chuan ka lo kir leh tawhin ka ring lo, a han ti a. Rengpui chuan thawk han lak hak pah chuan, I lo zin ve chhunah lah i cham rei lo si a, hei aia rei han inkawm thei ila tha tur, min run tur tal pawhin i lo kal leh a niang chu, nui chung chuan a han ti a. Vawra chuan, Inkhaw lamah hi chuan ka kut ka lek tawhin ka ring lo. Ka lo tlawh haw ta lo cheu a nih pawhin a hran pahin ka rawn la zin em em ang a han ti a. Rengpui chuan, Ka pasal neih hma chu vawi khat tal lo zin leh ngei ngei ang che aw. Pasal ka neih hnuah zawng hetiang hian kan inkawm thei tawh awm si lo va a ti chuai raih mai a. Vawra chuan, Nang berin chutia i tih te chuan kan lo zin lo phal nang, nui var var chung chuan a han ti a. Tichuan, inchhung lamah chuan an inzui lut ta a. Tukthuan eikham chuan hualtu tlangval pahnih Vawra zui tura koh te pawh lal in an lo thleng tawh a. Vawra pawh engkim inpeih sa vek a awmin kal chhuak mai thei tur chuan a inring tawh a ni. An kal dawn chuan Lalpa chuan, Vawra, ka unaupa hi thiam taka i va biak a ngai dawn a ni. A salman chungchangah pawh fimkhur takin va dawr ang che. Ka tlangval te hi chuan an va dah ringawt che anga an lo kir leh mai dawn a ni. Lal sual tak chu a ni bik hauh lo va. Mahse, a huat zawnga i awm a nih vaih zawngin zahngaihna i chungah a lantir hauh lo vang tiin Vawra chu a han chah a. Vawra chuan, Lalpa, i thu min chah chu ka lo vawng reng ange a han ti a. Lalpa vek chuan, Ka unaupa kut thlak lo turin fimkhur ang che. A chungah thil tha lo a thleng a nih vaih chuan hmelmaah kan insiam a ni nghal mai. A pasal tha te chungah kut i lo lek a nih pawhin ka unaupa kha chu i kut hmawr pawhin tawk hauh suh ang che a han ti leh dap dap a. Vawra chuan, Lalpa, i unaupa chungah chuan eng thil tha lo mah ka thlen tir lo vang. Mahse, Kut thlak a tul a nih ngat chuan ka tih tur chu ka ti mai dawn a ni, a han ti a. Lalpa bawk chuan, Ka thupek hmu a kal i nih chuan tha takin a lo dawr ngei ang che. Hlauhthawn tur a awmin ka ring lo ve, a han ti a. Thil pawimawh dangte an han sawi zawh hnu chuan Vawra te chu Samtual khaw lam pan turin an chhuak ta a. An kal liam tur chu Rengpui chuan a thlir zui vawng vawng a, Engtikah tak tawng leh ang che i maw? a han ti sap a. Hualtu khua leh Samtual inkara an kal lai chuan Vawra chuan a kalpui tlangval pahnih Chinthanga leh Pazawna te hnenah chuan Samtual khaw chungchang hi hriat in nei ve reng reng em? In inhnaih viau si a tiin a han zawt a. Pa Zawna zawk chuan, Thu tam chu hriat ka nei bik hauh lo va. Mahse, kan upa pakhat sawi danin, Saltlan chhuahna rosum thenkhat te hi chu Samtual lal hian a u hi a rawn hlan chhawng thin a ni awm e. Kan lalpa hi an unau zinga upa ber a nih avang hian an za em a ni, a rawn ti var a. Vawra chuan, Chu zawng, thil awm lo pawh a nih loh chu maw? Samtual lam hian pasal tha te an ngah viau em? tiin a han zawt leh a. Pa Zawna bawk chuan, Khaw lian lutuk an ni lo nain, an lalpa ho hian an kawl hrawng hrep mai a. Pasal tha ti a han chhiar theih tur pawh an awm nual mai, a lo ti leh a. Vawra chuan, Engtit engtik hun awm velah nge kan thlen theih a inrin? a han ti leh a. Chinthanga chuan, Hetianga kan kal reng chuan thim hmain khua kan lut hman ang. Kan khaw kar kawng hi kan zawh bel ve riau a, kawng pawh a zal nuam khawp mai, a lo ti thuai a. Tichuan, hmanhmawh deuh takin Samtual khaw lam chu an pan ta zel a. Ni a liam dawn a, lo sul haw te pawh kawtchhuah chuan an chawl sap sap a. Naupang an nu leh pa te feh hawng hmuak tur te pawh kawtchhuah lam panin an in um kawi zar zar mai. Thenkhat erawh an nu leh pa te phura fanghma tuai ngenin an lo tap ve par mai bawk a. An nu leh pa te chuan an fate ipte ah leh an em phurah te chuan fanghma leh vaimim tlem te an han dah sak ve a. Naupang te tan chuan hlimna tawk hi a tling em em a, an nu leh pa te chu chhawk viauah in ngaiin khaw lam panin hlim tak chuan an kal ve hnak hnak mai a ni. Chutih lai mek chuan Vawra te pawh chu Samtual khaw kawt chhuahah chuan an ding vang tawh a. Rei pawh chawl khawmuang ta lo chuan Samtual khaw chhung lam chu an pan zui nghal a. Khaw chhung an va luh chuan ni pawh a la tla fel lo va. Vawra te pawh chuan lal in lam chu an pan ding nghal vang vang a. Lal tual an han thlen chuan lal in kianga rip chhungah chuan tlangval pakhat chauh hmel tak mai hi rip bang nghengin a lo mu thlu lawp lawp mai a. Kut a tuar ve nual a ni tih hriat tak mai hian a hmai te chu a vung cher chur mai. Vawra chuan mi tang chu chiang deuh tak hian a han en a, tunge a nih a hriat meuh chuan a sa nghal phat mai le. Rip chhunga an khung mek chu tu dang mah ni lovin a thianpa Vanzava ngei mai hi a lo ni a. Thaw lawka a tanna rip chu sahchhiat a han hnuh chhuah nghal mai tak chu a nap a. Mahse, chutianga chet a lak chuan a tan leh a thianpa tan ngei pawh chuan a hlauhawm dawn a ni tih chu a hriat avangin a insum hram hram a ni. A rilru chuan, Vanzau, lo tuar hram hram rawh aw, i tang rei hauh lovang, a ti mawlh mawlh a. Rip kianga a ding reng avang chuan Pazawna chuan, Vawra, i hmelhriat a ni em ni? a rawn ti zauh a. Vawra chuan, Ni teh reng mai, an sawisa nasa viau a nih dawn hi, a lo ti sap a. Pazawna chuan, Insum rih phawt kha a tha a nia, Samtual Lalpa hi han be phawt ila, tawngkam a sawi fel dan i ngaihtuah dawn nia, a han ti a. Vawra pawh chuan Lalpa chu biak phawt a ngai tih a hriat avangin Lal in lam chu an pan zui leh ta a. Vawra te Samtual Lal inchhunga an va luh chuan Samtual Lal Zahunga leh a upa thenkhat te chu an lo thu thap mai a. Tlangaupa chuan an mikhual te chu Hualtu khaw tlangval te an nih thu an sawi nghal zung zung a. Chutah Lal Zahunga chuan, Hualtu lam chu ka hre chiang viau tawhin ka hria. Mahse, hei, tlangval pakhat hi khawi lam mi nge a nih ve le? a lo ti nghal a. Vawra chuan, Lalpa, Vankhupa khua lungchuan khua leh tui ka ni e, a han ti a. Chu veleh Lalpa chuan, Lungchuan khua maw i nih a? Engti tura helai thleng thlenga lo kal nge maw i nih le? a han ti hlut a. Vawra chuan, Lalpa, i khawngaihna dil tura Hualtu Lalhriatpuina a lo kal ka ni e. I salkawl te zingah hian ka chhungkhat laina te an awm ve a, chung mite tlan chhuak tura lo kal chu ka ni. Rem min tihsak hram pawh ka beisei a ni, a han ti a. Samtual Lal Zahunga chu an ngawi deuh vang vang a. Chutah a vaibel ek han khawn thlak karh karh pah chuan, Vala, sal tih tham pawh kan kawl tawh lo asin. Ka unaupa hriatpuina a lo kal i nih chuan a tha e. Tlanna sum atan chuan enge i rawn feh chhuahpui ni? a han ti a. Vawra chuan, Lalpa, thil hlu tham tak phei chu a ni lo va. Mahse, mi pangngai tlanna tawk tur thi tlem azawng ka rawn keng a ni, a han ti a. Lalpa chuan, I thil rawn ken te chu han phawrh phawt la, i duh i hmu thei dawn em kan en ang chu, a lo ti a. Vawra pawh chuan a ipte pui atang chuan thi fun chu an phawrh a. Samtual Lalpa hmaah chuan a han phelh ta a. Samtual Lalpa in Vawra thil ken a han hmuh chuan a lawm hle mai. Nui vur vur chung hian, Tlangval, sal zinga i duh zat zat chu i hawn thei ang. I duh leh an vai pawhin i hruai haw thei ang tih pah chuan Vawra thi rawn ken te chu an khai kual vel a. Chutah Lalpa bawk chuan, Tlangval, sal tam zawk erawh kan lo hralh hman tawh a. Tunah chuan tlangval sawm vel chauh kan kawl tawh a ni. An vai chuan i duh leh i hruai haw vek thei ang, a han ti a. Vawra chuan, Lalpa, ka ngenna te min pawmsak avangin ka lawm e. Sal dang ho te chu khawi lamah nge in hralh min hrilh thei a ngem? a han ti leh a. Lalpa chuan, Nula ho zawng kha chu Thingdawn khawlal hnenah inremsiamna ni pah fawmin ka hlan ta a nih kha. Tlangval ho erawh khaw hran hranah kan hralh kual a ni, a han ti a. Chu thu a hriat meuh chuan Vawra chu a beidawng ru ta hle mai. Thingdawn khaw thlen nan chuan a lo berah ni nga lai an mamawh dawn si a. Chumi chhung chuan an khaw hlui nula te chu an lo suan darh hman mai ang tih chu a hlau em em a ni. Chet vat vat a ngai a ni tih hriaiin Vawra chuan, Lalpa, Salte chu zan in ngei hian chhuahpui hman ka duh a, a theih hram chuan Lal in lamah hian min kohsak thei angem? tiin a han ngen a. Chutah Lalpa chuan, E khai, thei tu ke a, khawnge, tlangaupa kan tir nghal ange a han ti a. Titichuan an Salman, a khawnbawl upa ten an kawl te ko tur chuan tlangaupa chu a tir chhuak zui nghal a. Rei vak lovah chuan Samtual khua a sal tang la awm chhun te chu Lal inah chuan an rawn lut khawm ṭak ṭak a. Vawran Zalawma hmel a han hmuh chuan insum zo lovin Zalawma chu a kuah vawng vawng mai. Zalawma chuan, U Vawr, Min theihnghilh hman tawh emaw ka lo ti mai asin, ṭa aw ṭuau chuan a lo ti a. Vawra chuan, Min ngaidam rawh, ka rawn hmanhmawh thei lo va ni e, a han ti a. Vawra chuan an khawhlui tlangval dangte pawh chu an be luam hlawm a. Chutah Samtual Lalpa chuan, Tunah chuan kan la kawl ho zawng chu an kim tawh e, Heng ho hi hruaiin i duh hun hunah ka khua chu i chhuahsan thei tawh ang, a rawn ti a. Vawra chuan, Lalpa, ka chunga i thatna avang hian lawmthu ka sawi e. Thil pakhat ngen leh duh che ka nei a, min ngaihthlak sak lawk thei angem? a han ti a. Lalpa chuan, I duhzawng i hmuh tawh a hnu, enge i la beisei cheu ni? Sal dang chu an awm tawh lo ve, a ti nghut mai a. Vawra chuan, Lalpa, zah ngai hram la, tual laia rip chhunga i khunga pawh khu min hruai tel tir ve ta che, tiin a han ngen a. Chu veleh Samtual Lalpa chuan, Khu tlangval khu thi tura a chung thu rel a ni tawh a. Kei leh ka upa te ngei pawh min zah lovin a ruk a ralin min rawn bei a. Kan salte tlan chhuahpui a tumna lamah kan man ta a nih kha. A ni zawng inhruai thei lovang a ti ta chhur chhur mai le. Vawra bawk chuan, Lalpa, min khawngaih la, a ni tlan nan chuan ka silai pawh hi ka pe mai ang che, min hruai tel tir hram teh khai a han ti leh hram a. Samtual Lalpa chu a thinrim ta hle mai. Lal inchhunga vei nghut nghut pah chuan, I mi dil zawng chu ka pe che a ni lawm ni? Khang ho kha hruaiin ka khua hi chhuahsan nghal rawh u. A nih loh chuan tumah hi damin inchhuak hauh lovang, a ti ta riap riap mai. Vawr atan pawh chuan han tih zui vak ngaihna a awm loh avangin Lal in chu an chhuahsan ta a. A thianpa Vanzava chu thi tura an tlansan mai a tul dawn ta a ni. Vawra leh Suartui khaw tlangval sawm lai mai chu an beidawng ru hle mai. Samtual khaw daiah chuan an thu khawm far mai a. Hualtu lam tlangval pahnihte erawhin an kalsan tawh thung a. Vawra chuan a silai chu chul heuh heuh pah chuan Vanzava kha kan kalsan thei lovang, an mut reh hun kan nghak ang a, kan hruai chhuak tho tho dawn a ni, a han ti a. Zalawma chuan, U Vawr, zan lamah chuan vengtu an indahin ka ring hauh lo mai, a rawn ti sa sa a. Suartui tlangval pakhat chuan, Vawra, min rawn hruai chhuak hi kan lawm khawp mai a, mahse, chhungte han belh tur tak ngial pawh kan nei si lo va. Kan tan chuan khawi lam nge pan tur tih pawh hi hriat a har a ni, a rawn ti chuai raih mai. Vawra chuan, Chu zawng, tuna ngaihtuah buai hun a ni rih lo ve. Tunah chuan Vanzauva chhanchhuah dan chiah kan ngaihtuah phawt ang, a han ti a. Vawra bawk chuan, An mut reh hun kan nghak ang a, thawm chhuah palh a hlauhawm avangin Vanzauva an khungna rip chawp khian ram lamah kan zawn mai dawn nia. Rip kha mi pakhat tanna tur chauh a siam a ni a, awlsam takin kan zawn thei mai ang. Tunah chuan an mut reh hun nghakin kan thu rih dawn a ni, a han ti a. Tichuan, Vanzauva an chhanchhuah theih nan Samtual khaw ho mut reh hun chu an nghak ta a. Lenghawn arkhuan hun awm velah chuan ruah chu a sur leh ta tluk tluk mai. Samtual lal inah chuan lal leh upa te chuan an thi neih thar chu lawmin zu an in ho va, an ri luih luih mai a. Pawn lama rip chhunga an khung tlangval ram lam reng reng chu an ngaihsak lo. Rip chhunga awm van zauva erawh ruahin a nan tluk tluk avang chuan vawt tiin a khur hlawk hlawk mai a. A taksa khawi lai mai pawh chu na lo lai hi a awm lo va. Samtual khua a luh zana suartui tlangval pakhat a hmuh tlanbopui nghal mai a tum kha pawi a ti hle mai a. A ngaihtuahna fim taka a hmang lo kha Tuna a tanna chhan pawh hi a ni miau si a. Mahse, a rilru erawh a ti beidawng duh bik hauh lo. Huaisen taka a hma hun hmachhawn mai chu a tum a ni. Khuan hmasa khuan hun awm velah chuan ruah chu a la tla reng mai a. Vanzava chu vawt a ti em avang leh a taksa a chauh em avangin nikhaw hre lovin rip chhungah chuan a tawm ngak mai. Ruah a sur reng avang chuan khua chu a thim chhah em em a. Chutih lai chuan Vawra te chu Samtual lal in lam panin kawng dap chawp tak tak meuhin an kal them them a. Ruah a sur reng avang chuan thawmdim vak erawh a ngai lo thung. Mahse, an khaw hmuh chu a tawi em avangin a changin an han tawlh thlu leh thin a. Laltual an thlen chhoh chuan an han inbe ru sar sar hlawm a. Vawr a tih loh midang zawng chuan Vanzauva tanna rip chu an zawn ang a, Vawra chuan a lo veng thung dawn a ni. Vanzauva tanna zawn lai vel an thlen chuan an han innghak khawm te te a. Chutah rip chu kil tinah vuanin an han chawi dawn ta. An rip siam chu thing ui pum tiat tiat, a kar lakah mihring len theih lohna tura killi neia nghet taka tawn beh hi a ni a. A chhunga tangte tan chuan han din mar emaw, han mut zal emaw theih hauh loh tura duan a ni. An mi tangte tan chuan thut tawm reng hi a ngai a. Rip chhunga an khungte hi an phuar hlawm tlangpui a. Vanzava erawh a chauh deuh em avangin an phuar duh lem lo a ni. Vawra te chuan rip chu an han zawn tan ta a, an rin ai daih mai chuan a lo rit a, chu mai a la ni lo. A ban ang deuhin thing thenkhat chu leiah a lo inphum a, a chawi a han chawi sawn mai theih chi a nih tak lovah chuan Vawra te chuan a tawnna hrui te chu thawmdim thei ang ber chuan an zai chat ta pheuh pheuh a. An phuar nasat em avangin hun lah chu a duh rei phian mai a. Chutia rip hawn tuma an buai laih laih lai chuan Lal in kawngkhar chu a rawn inhawng rawk mai. Vawra te pawh chu che chang lovin an awm ngai chuan an awm ta reng a. Lal in atang chuan mi pakhat hi rawn chhuak zawkin a rawn zung ri tur tur a. Van neih thlak takin a zun zawh chuan inchhung lamah a lut zui leh nghal a. Vawra te pawh chuan an hna chu an chhunzawm nghal mawlh mawlh a. Reife an beih hnu chuan Vanzauva chu an la chhuak thei ta. Vanzauva chu a khawng vek a. Engmah hi a hre tawh lo va. Vawra chuan a mar chu a han dek a, a lo la phu ve det det a. Tichuan, hmanhmawh takin ramhnuai lamah chuan an pawm phei ta a. Ramhnuaia an va luh hnu chuan tawmhulna tur an han zawng a. Thim zingah chuan han vah kual vak ngaihna awm hek lo le. Thingbuk hnuaiah hian an tawm khawm ta tawp mai a ni. An theih ang ang chuan Vanzauva taksa chu tih lum tumin an han buaipui a. Ruah far tlemna lai deuhah chuan tlangval pakhat chuan pawmin a thutpui a. Midang chuan a taksa khawng vek tawh chu an lo hmet nawk nawk hlawm a. A vannei a siamin ruah pawh chu a han ta hlauh mai. Vanzava pawh chu la harh chiah lo mah se, a mar te pawh chu a rawn pangai leh deuh tawh a. Khawvar lam te a hnaih takah chuan chulai hmuna awm reng chu an tan a him lo a ni tih an hria a. Vawra chuan, Kan kal vat loh chuan min rawn nang ching hman ngei ngei dawn a. Tunah chuan ka rawn kalna lamah let lovin Samtual khua atanga Hliappui panna lamah kan kal dawn a ni. I hmanhmawh teh ang u, a han ti a. Tichuan, hah pawh sawi lovin Hliappui lam panna kawng ni awma an hriat lamah chuan an kal ta nghal a. Zing khua a lo var a, Samtual khawlalin a mihren a bo a ni tih a han hriat chuan a thinrim hle mai. A upa te leh a pasal tha te chu a ko khawm nghal chuk chuk a. Lalzahunga chuan a pasal tha te chu a mihren ru chhuak tute hnu chhui zui tur chuan a han ti a. A pasal tha ten Vawra te hnu an han chhui tak zelah chuan Hliappui khaw lam panna kawng ruh an zawh a ni tih chu an hre thei ta a. Hmanhmawh takin Lalpa hnenah chuan an han thlen leh nghal a. Chutah zet zawng, Samtual Lalpa thinrim chu Lal inah chuan a vei kual thauh thauh a. A vaibel dawn seh keh rap rap pah chuan, Kan miten awm ho chu aw, an duh chu an hmu dawn lo mang e. Ka lak atang hian thui an tlan chhiat thei an inring reng reng emaw ni le? Ka man vaih chuan an va han chak dawn lo rua em? a han ti a. Lalpa vek chuan, Tunah hian tlangval 20 rualin ka pasal tha tawn luia hovin in um zui ang a, silai fung khat chiah an kawl avangin hlauhawm tham pawh an ni dawn lo va. Chu mai bakah hliampui hliam buaipui tur an la neih bawk avangin um phak an harsa dawn hauh lo va ni. Han inko khawm zung zung ula, rang takin um zui nghal ang che u. A nung chung ngei a rawn man tum ula, a hrehawm thei ang berin kan sawi sa hlum dawn nia, a han ti dap dap a. Tichuan, Samtual pasal tha Tawnluia chuan amah zui tur tlangval te chu a han thlang chhuak zung zung a. Kalkawnga an mamawh tur te an siam fel hnu chuan Vawra te um tur chuan an kal chhuak ta nghal a. An tum anga awlsamin an lalpa pawi khawihtu te chu an va man thei angem le? Awle, tikhan bung 45 na chu a lo tawp leh ta a. Bung 46 na pawh min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Bung 46 na ziaktu Chawnga Hmar chhiartu hi Mabiaka Hmar ka ni e. Lalpa chuan, Tunah hian tlangval 20 rualin ka pasal tha tawn luia hovin in um zui nghal ang a, silai fung khat chiah an kawl avangin hlauhawm tham an ni dawn lo va, chu mai bakah hliam buaipui tur an la neih bawk avangin um phak an harsa dawn hauh lo va ni. Han inko khawm zung zung ula, rang takin um zui nghal ang che u. A nung chung ngeiin rawn man tum ula, a hrehawm thei ang berin kan sawi sa hlum dawn nia, a han ti dap dap a. Tichuan, Samtual pasal tha Tawnluia chuan amah zui tur tlangval te chu an thlang chhuak zung zung a. Kalkawnga an mamawh tur te an siam fel hnu chuan Vawra te um tur chuan an chhuak zui ta nghal a. An tum anga awlsamin an lalpa pawi khawihtu te chu an va man thei angem le? Khua a hnim ruih mai a, chhum a zing luk mai bawk a. Vawra te chuan hmanhmawh takin Hliappui khaw lam chu an pan sauh sauh a. An damlo ber Vanzauva chu an inpuak chhawk zel a. La harh chiah lo mah se a taksa chu a pangngai chho ve tawh viau mai. Chutia hmanhmawh taka an kal lai chuan Vanzauva chu a rawn tawng vai chhen ta mai. Vawra chuan hmun rual rem deuh laiah chuan chawlh a han rawt a. Chutia an chawlh lai chuan tlangval pakhat chuan, Vawra, tunah chuan Vanzava kan ru bo tih hi an hre daih tawh ang a, min rawn um zui turin an tlangval te an rawn tir ngei ang. Keini lah, hei, ralthuam engmah chhuan tlak kan keng bawk si lo va, Hliappui khua la kan la hlat nasa mai bawk si, engtia han tih chi nge maw ni dawn le? a han ti a. Vawra chuan, Hliappui khua kan thlen hma hian khaw hnai vai deuh han pan mai tur hria kan awm em? tiin a thiante chu a han zawt a. Zalawma chuan, Hliappui khaw panna lam atang hian peng ta ila, chawhma tha zet kan kal hnuah kawng kan bo lo te a nih chuan Sialchhip khua kan pawh thei ang. Mahse, kawng mumal erawh a awm dawn hauh lo va nia, a rawn ti a. Vawra chuan, Tun dinhmunah chuan a tha zawk han thlang thei pawh kan nih loh hi. Sialchhip khaw lam chu pan phawt ila a ni mai. Hmanhmawh tak khan Vanzava hi kalpui ta ula. Min rawn um zui an awm leh awm loh ngaihven pahin hnung ka rawn dawl ange, a han ti a. Tichuan, Rei pawh chawl khawmuang ta lo chuan Sialchhip khaw awmna zawn nia an rin lam chu an pan ta nghal a. Ramngaw hnuaiah chuan chhum lei vak chu a nasa hle mai a, khaw hmuh chu a ti fiah lovin hma lam pawh thui tak a thlir theih hek loh. Vawra chuan a thiante kalna hnu hma chu a theih ang angin an thup a. Ruahtuiin lei a tih nem vek avangin an hnu hma thup bo thak ngaihna chu a awm bik si lo. Amah chuan mihring tam tak kalna hnu hma ang maiin khan pakhatah te chuan a han kal kual deuh chhen thin a. A thiante hlat lutuk lo tawk leh hnung lam ngaihven pah reng chuan a kal ve zel a. Chutia hmanhmawh taka an kal mek lai chuan thing hmun ngaw chhah zet maiah hian an lut ta hlawl mai. Ngaw hnuaiah chuan ramsa hnu hma pawh a lo tam khawp mai a. Mahse, sapel tura kal an nih miau lo avangin an ngaihtuah hman lem lo a ni. Ramsa chetna mual a nih avangin vangvat lah chu duhthusam a tam a awm a, an inthian seng lo chu a ni ber e. Chutia a thiante hnuthup pah a a kal zel lai chuan Vawra chuan an hnung lama ring deuh taka tawng lang lang thawm chu a hre ta tlat a mai le. Chiang deuh zawka a han ngaihtlak thlak hnu chuan mi tu emaw chuan an rawn um zui ngei a ni tih chu a hre ta a. A thiante chu amah aiin mual khat vel laiin kal hma deuh tawh mah se la, reilo teah an innang ching dawn tih chu hai rual a ni ta lo. Tunah chuan mi engzat chiah nge an nih tih hriat chian phawt a tul avangin Vawra chuan Anmahni rawn um zuitute thawm neihna lam pan chuan a kir leh ta a. Ngaw hnuaiah chuan chhum a la zing deuh chuk mai a. Vawr atan pawh chuan thui tak han hmuh theihna khua kaw bik hek lo le. Anmahni rawn umtute hnaih thei ang bera a kal chu a ngai a. A nunna atan pawh a hlauhawm thei tih chu hre mah se, a thiante damkhaw chhuahna kawng a nih dawn phawt chuan theihtawp chu a lo beih chu a tum a ni. Chutia fimkhur taka a kal lai chuan a hma lam hnai deuh takah chuan mihring tawng thawm a hre leh ta. An inhnaih chilh tawh em avang chuan enge an sawi pawh a hre thei hial tawh a. Anmahni rawn umtute chu an hniak zawngin an buai hle tih chu a hre thei a. An in au lauh lauh thawm atang chuan hnu hma zawngin an insem dar a ni tih chu a hre thei ta. Chhum lei vak zing chu karah chuan mittlin tawk chu a thui lo em em a. Chu tak chu Vawra chuan hman tangkai a tum hle mai thung. Tlem a han tawlh chak hret hretin anmahni rawn umtute chu hnung lam atanga a hnufual fal deuh te beih chu a tum ta a. Thui deuh tak a kal chhoh leh deuh hnu chuan anmahni rawn umtute nghah chhuah pahin thingzung thlar phenah chuan a lo biru ta a. Rei vak lova lo nghah hnu chuan amah hnaih deuh takah chuan tlangval silai keng pakhat hi a rawn lang hlawl mai. Chu pa chuan a hma lam chu ngun taka en chung hian a silai chu a lek kawh vah mai a. Vawra chuan uluk takin a lo thlir reng a. A thlang lam deuhah pawh chuan midang chu an lo chhuak ve bawk a, a hma hruaitute chuan silai an keng deuh vek a ni. Vawra rin ai daih chuan anmahni rawn umtute chu an tam tlat mai. An insem darh tho nain thawm inhriat tawn theih tawk chauha hlain an insem darh a. An hmahruaitu chuan an hniak hi thup an tum ve hle nain hetiang khaw hnuaiah hi chuan tih vak ngaihna a awm lo va nih hi. Ralthuam keng lo an ni bawk a, awlsam takin kan hup barh thei ang. Zan lamah chuan kan um pha thei mai ang, a han ti sa sa a. Vawra chuan nui tat tat chungin a lo thlir reng a. A nawlpuiin an kal pelh hnu chuan a hnukhawi deuh tlangval pahnih hi kawng laka an ei tur phur bawr luk chungin an rawn titi dun a. Hma lama kalte nen chuan an inhlatin chhuma zin nasat deuh avangin an inhmu tawn thei lo a ni. Vawra chuan a silai chu han tungin a chempui chu a phawrh chhuak zal zal a. Chu mite pahnih chu thawm awm lo thei ang bera sah chhawk hmawk chu a tum ta a. Samtual tlangval pahnih te lah chu engmah hre lo chuan an titi mawlh mawlh a. Vawra bih rukna lai an kal pelh hnu chuan Vawra pawh chu a bih rukna atang chuan a tho chhuak them them a. Thawm dim thei ang berin Samtual tlangval pahnih te chu a rukin a zui ta a. Hnahthel ro te chu ruahtuiin a nan huh vek avang chuan thawm dim taka kal pawh chu a harsa hauh lo mai. Ngaw hnuaia Samtual tlangval pahnih te chu Vawra chuan a hnaih phei zel a. Hlam thum vel bawr a hnaih phei ta tihah chuan Vawra chu tlan dawk phei zawkin Samtual tlangval a hnung zawka kal chu a han chhip thlak ngheng mai le. Samtual tlangval chu a awp nghal rawp a. Chutih rual chuan tlangval pakhat zawk chu rak chel chul chungin hma lam pan chuan a tlan ta mai. Vawra chuan hmanhmawh taka um zui nghalin thui pawh a tlan hma chuan hnung lam atangin Samtual tlangval chu an sat chhawk hmawk mai a. A mithah te ruang pawh ngaihsak zui ta lo chuan hmanhmawh takin Vawra chu hnung lamah a tlan let leh nghal a. A silai tunna lai a va thlen chuan a silai chu la nghal vatin tlem a hla deuh hlekah chuan an thawm ngaichang pahin a biru leh ta a. Rei vak lovah chuan Samtual tlangval thenkhat te chuan an thiante chu an rawn au lauh lauh mai a. Vawra chuan an thawm chu a lo ngaithla reng a. A hnu rei vak lovah chuan thinrim inhrosa thawm leh hnung lam pana lo tlan phei nghal rawk rawk thawm hriat tur chu a awm ta nghal mai a. Vawra chuan a awmna chu a him tawk lo tih hriain hmanhmawh takin tlem a chhak deuh hret atang chuan hma lam panin a kal ve leh ta thung a. Samtual tlangval te chuan an tlangval pahnih ngawt mai ruang let reng chu an bawisawm nghal mawlh mawlh a. Hnung lama tlan let te pawh lo kir lehin engmah an hmuh loh thu chu an rawn sawi a. Samtual pasal tha tawn luia chu a thinrim hle mai. A tlangval te hnenah chuan tumah a fal lutuk a kal tawh loh tur. Tuna kan um mek te zingah hian pasal tha an awm a ni ngat mai. Kan fimkhur loh luatah kan che sual ta a nih hi. Hnung lamah min leh bei ang tih ngaihtuahna chang reng reng ka lo hre lo a ni, a han ti a. Tlangval pakhat chuan kan hma lam chauh kan lo ngaihtuah lutuk a tin a ni. Bakah min bei ngam an awm kha ka ring hauh lo va, a lo ti ve bawk a. Tawnluia chuan, Salho rawn tlan chhuaktu kha tunge a nih reng reng le? A lo hmuh leh hria te in awm mial em? tiin tlangval te chu a han zawt a. Tlangval pakhat chuan, Ka pa in a sawi dan chuan Suartui khaw pasal tha a ni awm e. A hma deuha hualtu khua runa bei vaktu kha niin a sawi a ni, a han ti a. Chu veleh Tawnluia chuan, Kan lo ring sual deuh a ni maw? Eng ang mi pawh ni se kan chhuah hauh lovang. Inhnaih te tein kal ila, kan thiante ruang erawh kan phum anga kan kalsan mai dawn nia a han ti a. Tichuan, Samtual tlangval te chuan an thiante ruang chu lei lai khuarin an phum ta a. An thiante ruang an phum fel hnu chuan hma lam panin fimkhur takin an kal zui leh ta a. Inveng renga kal a ngaih tawh avangin an duh ang pawh chuan an hmanhmawh thei ta lo va ni. Chhum zing pawh chu a kiang deuh tawh a, mahse ni eng hmuh tur erawh a la awm lo thung. Vawra chuan Samtual tlangval te chu a him chin atang chuan a zui ru zel a, an rilru lak pen dan a ngaihtuah ta a. Chutia an kal zel chuan a thiante kha an va nang ching mai ang tih chu a hlau hle a ni. Tichuan, an zinga pakhat chu kahthluk tawp mai chu a duh ta a. A rilru te a siam fel hnu chuan Samtual tlangval ho chu a hnaih phei ta hret hret a. Silai kah nuam tawk vela hla atang chuan a hnung dawltu deuh silai keng pakhat chu a han kap thal tawp mai a. Chu veleh Samtual tlangval ho chu an darh hak a, an biru zui nghal sap sap mai. An biru fel ta maw tih ah chuan Vawra awmna lam hawi chuan silai an rawn kap puak ta thuai thuai mai le. Vawra chu thlang lamah tawlh liam zelin Samtual tlangval te chu a hlat hret hret zel a. A him chin tur awma a rin a thlen hnu chuan hma lamah hmanhmawh taka tlanin a thiante chu va pawh phawt a tum ta a ni. Samtual tlangval te chuan silai lo puahna lam chu an thlir thap mai a. An pasal tha tawn lui a thinrim leh tlawm ngai lutuk chuan min lo veng ula, ka va luh chhuah teh ang tih leh silai puahna lam pana tlan chu a rual ta mai a. Mahse, a va thlen phei meuh chuan tumah hmuh tur an lo awm tawh lo. Tawnluia chuan silai rawn kaptu hnu hma chu an en chiang thuak thuak a. Thlang lampanga vawra tawlh thlakna chu a hmu thei ta a. Han um zui mai chu duh viau mah sela, a um phak tawh dawn chuang lova a hriat avangin a hote chu a han ko khawm leh phawt a. An thian thi ta te ruang bulah chuan an ding far mai. Tawnluia chuan, Kan mi dawi zep pa hian min thlah thlam a tum hauh lo mai a nih hi. Tunah pawh hian khawi lam kil atang emaw chuan min lo en reng ngei ang. A duh hun hunah min rawn phil zel tawh mai dawn a ni. Chuvangin tunah chuan hmanhmawh takin hma lam kan pan ang a, kan mi um te hi a hma thei ang bera nan chin kan tum ang, a han ti dap dap a. Tlangval pakhat chuan, Silai a nei tih kan hre tawh a, tunah chuan a duh hun hunah min lo sai thlu nghauh nghauh tawh mai dawn a ni. Um zui tawh lo mai la a tha lo maw? a rawn ti a. Tawnluia chuan, A enga, mi dawi zep tawnga i tawng le? Min rawn beitu hi pakhat chauh a ni tih kan hre tawh a. Tunah chuan silai a rawn rik leh chiah, silai puahna lamah kan tlan huk tawh ang a. Tichuan, amah chauh chu kan chhui zui tawh dawn a ni. Vawikhat silai a kah puah tawh chuan silai zen a sawh muk leh hmain kan nang ching thei dawn a ni, a han ti a. An thianpa ruang an phum fel leh hnu chuan hma lam panin an kal leh ta a. Samtual tlangval dawi deuh te chu an thla phang ru hle tawh a. A thi hmasa nih hlavin an thin chu a phu dep dep tawh mai a ni. Samtual khaw tlangval ho chuan fimkhur takin hma lam chu an pan zel a. Chutih lai mek chuan Vawra pawh chu a thiante um phak vat tumin hmanhmawh takin a tlan ve hlawk hlawk a. A thiante hniak chu a chhui zui zel a. Rin ai tak mai chuan an lo kal chak nek mai leh nghal a. Silai puak ri kha an lo hre pha ni ngei tur a ni. An hniak awm danah chuan hmanhmawh takin an tlan a ni tih chu a hriat theih mai. Tichuan, Vawra chuan a hnu pawh chu thup tum tawh lem lovin a thiante chu a um zui ta zel a. Mual hnih lai a liam leh hnu chuan a thiante chu kawr kama an lo hahchawl lai a va nang fuh ta. Vawra hmel an han hmuh chuan a thiante chu an lo lawm hle mai. Vawra a lo thlen chuan Zalawma chuan, U Vawr, silai ri kan hriat khan hmanhmawh takin kan tlan ta mai a ni. Dama kan hmuh che pawh kan lo inring tawh lo hial asin, a lo ti var a. Vawra chuan, Tunah chuan kan la dam rih a. Mahse, naktuk khawvar hi kan hmu ang em tih chu zawhna lian tak a ni. Mi 70 vel lai maiin kan hnung lamah sawn min rawn um a, Ti teh u, i kal thuai teh ang u, a han ti a. Tichuan, thut pawh thu khawmuang ta lo chuan an kal zui leh ta nghal a. Behliang mun hun velah chuan Vawra te chu an tlan hah avangin an chau tawh hle mai. An hmelma te chuan an rawn hnaih tawh hle tih hriat takin ralkhat atang chuan a khat tawka inaukhawm thawm chu an hre ta zauh zauh mai a. Vawra te chau lutuk tawh chu hmunphiah hmun zawl ang reng deuhah hian an han thu chawl a. Vanzava pawh chu rawn harh ve tawhin a kha tawk chuan a rawn tawng chhuak ve peih zeuh zeuh tawh a ni. Vawra chuan damlo kalpui reng chung chuan thui an tlan chhe thei tawh dawn lo tih chu a hre chiang em em a. An kal ngaia an kal reng chuan an hmelma te chuan an rawn um phak thuai dawn a ni tih chu a hre chiang hle a ni. An dinhmun a chhiat deuh takah chuan Vawra chuan, Tunah chuan kan hmelma te hian min rawn hnaih viau tawh ang a, hetiang renga kan kal a nih chuan min rawn nang ching thuai tawh dawn a ni. Chuvangin a theih anga hmanhmawhin Sialchhip khaw lam chu lo pan vang vang ta ula, keiman ka theih tawpa lo dan chah ka tum dawn a ni. Mi pakhat chauh tana han dan hneh rual chu an ni bik lo va. Mahse, in tlanchhiatna hun tur ka siam sak thei ang che u. Sialchhip khawlal inah in han tlu lut Sialchhip khawlal inah in han tlu lut tawp dawn nia a han ti dap dap a. Tlangval pakhat chuan, Vawra, tlanchhiat ringawt zawng a hne awm ta deuh a ni. Tunah hian damin chhuak ta pawh ni ila, han belh tur em em ka nei lo bawk a. I kiangah ka lo ding ve ang e, a rawn ti ta a. Chu veleh midang ho pawh chuan an hmelma te lo beih mai chu an duh ta theuh mai le. Vawra chuan, Ni lo ve, in thi dawn hleinem, tunah hian hmanhmawh taka kalin in him thei a ni, a han tih pawh chuan tlangval te chuan tlanchhiat reng chu an duh bik ta hauh lo mai. A tawpah chuan Vawra chuan, Aw le, ka thu in hnial dawn a nih si chuan kan hmelma te chu kan lo lam bun mai a ngai dawn a ni. Tunah hian chempui paruk leh silai pakhat kan nei a, kan piah deuha mau khi kan han sat ang a, a hmawr zumin fei angin kan hmang dawn a ni. Kan kan hmelma te an lo lan ve leh mau fei keng zawngin silai keng te in lo khawh ang a, a bak chuan chempui nen kan pawm chilh tawh mai dawn a ni. Tin, Zalawma hi a piah deuhah sawn i bi ru anga silai i vuan thung ang. Awmhmun atangin i lo sai dap dap dawn nia a han ti a. An hmelma te an lo beih dan tur chu an rel zung zung a. Tichuan, Vawra chuan an piah deuha mau chang tha deuh deuh te chu han satin mau fei eng emaw zat chu an siam ta a. An vai mai chuan mau fei chu an keng theuh a. Vawra chuan hmunphiah bul phenah hian kan bi ru ang a, kan hmelma te chu a khawh a khawh lovin kan lo chhun hlum zawk dawn nia, kan in tam hleih deuh dawn a, theihtawp kan chhuah a ngai dawn a ni, a han ti a. Chutah Vawra bawk chuan Zalawma hian a hma hruaitu kha silaiin a kap phawt ang a, Silai a rik rual chiahin kan bih rukna zawn theuha kan hmelma te kha an dul nemah mau fei hian kan chhun thut dawn nia a han ti leh a. Tichuan, an channa hmun tur te chu insemin a lang lo thei ang tur ber chuan an biru zui ta a. Zalawma chu a hma lam hla deuh hlekah chuan Vanzauva nen biruin amah chuan silaiin hmelma te a lo kap ve thung dawn a ni. Vawra te an inbuatsaih fel hnu rei lo te ah chuan an hmelma te chuan an awmna lam panin thawm an rawn nei zui deuh nghal mai a. Thawm lah chu an rawn dim lo phian mai leh nghal a. Samtual tlangval pahnih silai keng ve ve te chuan hma rawn hruaiin an rawn inzui diah diah a. Vawra te awmna hmunphiah hmunah chuan an rawn lut phei zel a. Hmunphiah bulin a hliah hneh em avangin Vawra te pawh chu an hmu thei lo a ni. Vawra te chankhan chhungah chuan lo lut zelin a hnung lamah chuan an pasal tha Tawnluia chuan hnung a rawn dawl a. Chutia hma lam pana an kal zel lai chuan vawi leh khatah silai a rawn puak ta dur mai. Samtual khaw tlangval pakhat chu a thal nghal tawp a. Silai a rik zawh rual chuan Vawra te chuan anmahni hmazawn theuha awm te chu. An mau fei siam a hmawr zum ver vawr chuan an rawn chhun ta siah siah mai le. Hmelma lam lah lo inring hman hek lo. Pasarih lai mai chu an dul nem laia mau fei bur vu avang chuan an tlu zui nghal a. Chutih lai chuan silai vawi hnih a rawn puak rual leh thawt a. Vawra te lam chu pahnih lai an thal ve ta nghal a. Tichuan, Samtual tlangval te leh Vawra te chu hmunphiah hmun zawl laiah chuan an inpawm chilh ta riap riap mai le. Vawra chuan, Theihtawp i chhuah ang u aw, a han ti lauh lauh va. A chempui chuan Samtual khaw tlangval te chu a sam phei miah miah mai. Zalawma pawh a bih rukna atanga rawn tlan chhuakin Samtual tlangval pakhat silai zen lo sawh mawlh mawlh mai chu a rawn kap thal tawp mai a. Samtual lam pawhin silai lam buaipui tawh lovin an chempui te chu phawrhin chulai hmunah chuan an inphek sual ta chiam mai le. Samtual pasal tha Tawnluia pawh chuan Vawra te lam chu a hmatiamin a rawn sat thlu phei nghauh nghauh mai a. Mahse, a lo lam buntu zawk na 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 chu an chan a tha ta hret hret a. Thenkhat an lo insah siah siah laiin thenkhat erawh an lo inbawh bet ve ngar ngar thung a. A tawpah phei chuan Saptual pasal tha Tawnluia chiah chu Vawra te hma a ding thei chu a awm ta. Vawra chuan Tawnluia lam chu han pan nghalin a thiante chu lo kiang turin a han ti a. Chulai hmunphiah hmun zawlah chuan Samtual pasal tha chhuan vawr Tawnluia leh Lungchuan pasal tha Vawra chu an inhmachhawn ta ran mai le. Tawnluia chuan, Tlangval, tunge i nih? I hmachhawn tur hi i hre chiang em? a rawn ti a. Chutih lai chuan hnung lam atangin Zalawma chuan, U Vawr, ka rawn kap thal tawp mai dawn a mi? a rawn ti lang lang a. Vawra chuan, Kap rih lo ve, hei chu keima chanpual a nih hi, a han ti a. Chutah Vawra bawk chuan, Tunge i nih ka hre lo va, mahse, in Lalpa duham rah chu in seng dawn ta a nih hi, a han ti a. Tawnluia chuan, Khawnge, mipa leh mipa chu tlanchhe chung ni lovin i han inhmachhawn ang hmiang. Kha, lo inring rawh le, tih pahin Vawra sah tum chuan a chempui chu a rawn vai phei ta fua fua mai le. Vawra chu hnung lamah tawlhsawn zelin Tawnluia chem vai chu a lo bum zel a. Tawnluia'n Vawra sah fuh ngei tum a, zak kau hawk a chempui a rawn vai leh lai tak chuan Vawra chuan Tawnluia chu a bawh phei ve ta thut mai. Chem leh chem inkhak chu a ri chawr mai a. Tawnluia chuan a chem chu rawn vai chhuak leh nghalin Vawra beng vei lam chu a rawn sat thawi thuak mai. Vawra kha tlemin lo inher hman lo se zawng a lu chu a hek huam ngei ang le. Tawnluia chem vai zo a insiam rem leh hma chiah chuan Vawra chuan Tawnluia nak thawlah tak mai chuan A chempui tlum deuh thawih chuan a sat ta mai le. Tawnluia chu a ṭe thawt a. Mahse, vawr a rin loh tak maiin a chempui chu a rawn vai chhuak ve leh nghal a. Vawra chu a lo tawlh hnung hman deuh na a, a awmti chu a thler duai hman tho mai. Tawnluia chuan a nak hliam atanga thisen lo chhuak chu a han hup vang vang a. Chempui chu a luh thuk em avang chuan thisen chu a put zur zur mai. Chuti chung pawh chuan na ti awm hmel pawh pu hauh lovin Vawra chu a rawn veh leh than than mai a. Mahse, a hliam chuan a tha chu a ti thum ve in a che vel pawh chu a khawr ta tut mai. Chu chu remchangah hmangin Vawra chuan Tawnluia chu a sat pawp pawp mai a. Tawnluia pawh chu a theih ang ang a tawlh hnung ve zelin a lo inveng ṭawk ṭawk a. A nak hliam aṭang chuan thisen thar lam tak chu a chhuak reng mai bawk nen. Vawra awm hliam erawh a ti ṭhatna lai a nih avangin thisen chu a chhuak tam lem lo thung. Rei ngial an inbeih leh hnu chuan Tawnluia taksa chu a thler dei duai tawh mai a. A thisen a hloh hnem tawh deuh avangin a lu te chu a hai chhulh tawh mai. Chutah meuh chuan Vawra tan chuan beih tham a awm ta lo. A tawpah phei chuan Tawnluia chu a tu bawk khup ta thlawrh mai. Thei leh thei lova rawn innem kangin Vawra hnenah chuan, Tlangval, min ti hlum tawh mai ta che. Vawiin zawng, i van neih ni a ni ange, a han ti a. Vawra chu a ding ngawi reng a. Chutah Tawnluia bawk chuan, Tlangval, i tih tur chu han ti thuai teh. Pasal tha in sahliam an dam tir reng ngai lo ve. Kha, ka chempui ngei hian ka lu hi la ang che, a han ti leh a. Vawra chuan Tawnluia chempui lak pah chuan, Pialralah kan intawng leh dawn nia tih pahin Tawnluia nghawng chu a han chhawk zawk mai a. Chu veleh Vawra thiante chu an lo au dur dur a. Inbeihna te a han zawh fel meuh chuan Sialchhip khaw ram chhung hmun phiah zawlah chuan ruang te chu a let phung mai a. A lo lam buntu zawk mah ni se, a thuam nei tha lo zawk an nih miau avangin Vawra te lam pawh chu paruk lai mai an inhlo va. Midang erawh hliamna lutuk tuar an awm lo hlauh mai thung. Vawra te chuan an thiante ruang chu hmun khatah an phum vek a, an hmelma te ruang erawh phum lem lovin hmun khatah chuan an dah khawm a, zah takin chhawlin an khuh thung a. An rin loh tak maia hnehna an chan tak avang chuan an lawm hle a ni. An thian boral ta te avang erawh chuan an lungngai hle thung. An taksa hliam te an tuam fel hnu chuan an hmelma te silai panga lai mai chu kengin Sialchhip khaw lam pan tur chuan an inbuatsaih leh ta nghal a. Vanzava chu an zinga hliam tuar ve lo awm chhun Zalawma kutah chuan a awm deuh tawp hi a ni mai a. Thui vak lo an han kal leh hnu chuan ralkhat hla vak lova khaw pakhat lo lang chu an hmu thei ta a. Tichuan, hlim rilru tak chungin muangchang chuan an kal zui ta zel a. An inbeihna mual atanga mual dang pakai tura kawr pakhat an kan dawn lai tak chuan an chhak lam atang hian silai a rawn puak dur mai. Vawra te awmna kianga lungpui chu a khem sawk mai a. Vawra te chu kawr kamah tlan lut nghalin an bawk thap a. An silai ken te chu an lek kawh ve far mai. Chutih lai tak chuan chhak lam atang chuan Sialchhip khaw tlangval te kan ni e. In inpek loh chuan kan kap hlum vek ang che u. Hual beh vek in ni tawh a rawn ti lang lang a. Vawra chuan, Hmelma kan ni lo ve. Hliappui khua leh tui te kan ni e a han ti let a. Chhak lam atang bawk chuan In silai te kha teh thla in in ban chung lamah phar in rawn ding chhuak rawh u, a nih loh chuan kan kap nghal ang che u, a rawn ti leh a. Zalawma chuan, U Vawr, engtin nge kan tih dawn? a han ti a. Vawra chuan, Tunah chuan kan inpek mai a ngai a ni. Mi engzat nge an nih tih kan hriat loh bakah tunah rih chuan ral bei thei chi zia zang kan nih loh hi. Kan lu em chu kan hlauh nang, a han ti a. Chutah Vawra bawk chuan, Kan inpe e, tia au chungin a han ding chhuak a. Midang pawh chuan an rawn zawm ve a. Chu veleh an chhak lam leh thlang lam atang chuan Sialchhip khaw tlangval sawmnga rual vel zet te chu Vawra te silaia tin reng chungin an rawn chhuak ta sup sup mai le. Vawra te kiang an lo thlen chuan an hruaitu ber ni awm tak chuan Vawra te silai chu a naute a han khawm tir nghal a. Vanzava leia mu reng chu tlangval pakhat chuan a han chhir zawt mai le. Vawra chuan rang tak hian Khawngaihin zah ngai rawh u, a dam lo va nih kha, a lo ti nghal a. Sialchhip khawpa pawh chu a insaseng ve nghal a. Sialchhip khaw tlangval dangte chuan Vawra te chu an phuar zui nghal mawlh mawlh a. Anmahni rawn hotu pa ber an val upa Semzanga chuan, Hliappui khua leh tui in ni tak meuh a maw? Engti tura helaia lo kal nge in nih? In thuam famkim nen leh nghal, a rawn ti a. Vawra chuan, Samtual khua atanga Hliappui pan tura kal kan ni a. Sialchhip khua hmuh ve hrim hrim tumin helamah hian kan rawn peng kawi ta a ni. Mahse, kawng lakah beih tawkin kan zinga mi paruk lai mai kan inhlo a ni, tiin a han chhang a. Sialchhip val upa Semzanga chuan, Silai ri kha kan lo hre ngei a, kan khaw tlangval he lama ram vak an awm lo avangin enge a nih tih chian turin kan rawn thawk ta a ni. Inhliam te han en reng reng chuan bein tawk chu a ni ngei mai. Mahse, ka tlangval te a fiah turin ka va tir phawt ang a, chumi hnuah in awm dan tur kan sawi ang, a han ti a. Tichuan, Sialchhip khaw tlangval thenkhat te chu Vawra te lo kalna lamah chuan an let leh ta a. Sialchhip tlangval te an lo kir leh meuh chuan khua pawh a thim chiang hle tawh a. Sialchhip tlangval te chuan an thil hmuh ang ang te chu an val upa hnenah chuan an han sawi zung zung a. Chutah val upa Semzanga chuan Vawra te lam hawi pah chuan, Tunah chuan engmah thu chiang kan hre lo va, hmelma in nih leh nih loh pawh kan hre hek lo. Kan lal hnenah kan thlen phawt ang che u a, anin ro a lo rel sak mai ang che u, a han ti a. Vawra chuan, Ka pu, hmelma kan ni lo va, beih kan tawk zawk a ni, a han ti leh hram a. Semzanga chuan, Ruang 70 lai mai hmun khatah in dah khawm a, beih tawk chu in ang lo deuhin ka hria. Nangmahni zawk hian midang in lo lam bun pawh a ni thei tho va. Silai lah chu paruk lai inkawl leh nghal a, suam hmang in ni lovang tih tunge sawi thei? a rawn ti leh charh charh a. Vawra chuan, Ruang zingah khan kan thiante pawh an awm ve tho va nia, a lo ti ve leh a. Semzanga chuan, Kan Lalpa hnenah engkim in la sawi dawn nia, a ram chhunga in chet dan avang hian a lungawi vakin ka ring lo a ni, a han ti leh a. Tichuan, Sialchhip khaw tlangvalte chuan Vawra te chu an khaw lam an panpui ta a. Hlang tur siamin Vanzava chu an zawn a, Vawra te erawh an kut phuar chungin an hruai ta thung a. Awle, tikhan bung 46na chu a lo tawp leh ta a, bung 47na pawh min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Kan channel hi i lo la subscribe ve lo va nih chuan min lo subscribe sak ve hram hram turin inkhawngaihna ka rawn dil leh tak meuh meuh a ni e.